Sige Hyundai The Angu Show Season 1 Episode 2 hian lal thamuan puya International Taekwondo player kan komdo na ani nen hian Community Republic Day kap dor set home khan tanin huwa te chuan tu hi kan lo thleng ta ani Sige Hyundai The Angu Show Season 1 Episode 2 kan lo thleng ta thaman sa lama khani kan chet angin ritamal somite Filipina ite tin Vanuruati Positive Women Network of Mizoram and President Tekam Konto Tunju mahianin ay kabula hianin International Taekwondo player lal thamuan kuya kalau chut pui ve thung do na niya yang choni na tir changa to thang min lo en pui le ula chuanin thil tam tak kan clear ho le nga kan ho le lo le ni ti chuanin thamuan kuya I think ko shin che pui te min ko mi che ti chuanin pui te nen hianin kanin hu na chorei do to chumi hu chuanin he tiang turang hian be tak nuwa akan hin mule ni enge kami chung khan sing na bunte ido nei manem kami chung khan in Inter University Punjab Bakas Wing khera chumi lo chu Shileng vel bang hian in program dong so kan cancel ta atang chu om shilo ani leng tin nge taekwondo hi han khel chodan re leng ama sa chuanin kan school a hian showa surin kan lu chinta chumi a chuan kan school a hian taekwondo sina awm shini chu chumi chang chuan chen thau han an ti ta chu kan lo she bia kan ba ti ta mai in vocal ve to ba al ve to ni chu ani le tin nge in chen te i vocal chan na te chun ho tling nge nang ma ho thing sing ai te de khami kha kan ve ai da chumi nuwa chuan kan ve ai hian awm chung som ta lo ni chu da chuan a to pul khan kada kalu ba chu an to chu ta ke ma hi veng da nga pa kai chawa ken ka ri chawa ta zer ni chuanin chungai chuanin pon sa ve ngai dilang ka ki chuan ke chuan nan ka en chu wa changa lo piang chok ngai ni le an chung kwa hi pa ngai tia soi tu hausal tu ti tu kan ni lo chung ko pa ngai en ti chung ko pa ngai han puno sang ni punawi pathum kan ni ke ma chete ano pang per kan chuanin inu le pa te engin tho ti te se the kapa hi taxi driver kan china kan hi in lama ani chuanin I lo nem to lo pi se chu ta dan ko ho nom to le lo nem tu tuk ti chu kan ni lo wa kan san chu Mizoram an omyewa ti top mera I stay dang ngai to chung kan ko nem lo ma se ke ma to ka chuan ke ma in tun na tu to chu kan ho ve ro ku ni tu chuanin tu na hianin kumen sa bor vel nge in yang ka sha cha chu tu na hian kum som ni na ka hang ne chu kum som ni nang ma in tum thei to nia ro ku ni tu chuanin ani leng tin nge khani taekwondo khai an khel chho ta ni I think ni han khel chho se da na chu min han shit te asin ko ma kha khel chho da hi san soi chho don chuanin I thiam lu tu khi kan ni lo shin ne thira chuan kan han khel chhuwa thira khan kan khel mu sak ber chuanin knock out deuh char khan ya medal kala mu sak ber hi bu sam hi som pakhat ang Mizoram chu medal kala ve the chawni chumi ko nga chuanin mi tam tak hian tu nang dim ni ka thlen an ring lo top me ang ke ma hu hin ka in ring lo chu tiang vel chu ni chuanin thei to pu chuat thin ta en tin nge nang ma in maintain dan ke maintain dan hi engai nyang school kan han kal ta ji nga le ta in ka practice ka ngai pui mo chu ni do me practice hard work khani do tok me ji nga da re sang ei thua ya engen in tin nge hu man chin ji nga hianin atlang puin danga bo vela thawa chuanin practice ania tuna college kan kal ta chumi zo chung college kan kala chuan college pa na practice turing ka tang ha chin khui practice chin tuna ta khianin kita mata hola taekwondo in hall thar kan sport council hian an pia sta chung ka training chin chuanin achang chuanin nang ma ta po han ti tlaw taw chang ti ni achang chuan ka practice pui te hi veng dang te nia veng chan lo chang te no ma ma ni ti chang po tam zo ka chuan ani le han bei dong chang khel to lo me han ti chang te ni ka nga khop me khel so chan ti hianin
anh nghe nhàng căn dừa bụi chín thì cái mà nhàng đuôi anh kêu số à lộ thì nó tên trắng số thì state số mà tên mấy đợt thì anh hằng đó cái này khát dụ thiếm lâu thì tụ đang tốt bằng phần nha thiếm lâu à bộ anh nghe nhàng anh nhìn nó tất cả số nên thì các kẻ đi khai các thùng bể số đúng chung mà số nên cái knockout chưa tổ là vắng tiếng đi khai medal la cái số cái base ngay là vắng thì knockout chưa lâu ha các tiếng đi khai cần aim khai đi chín han rồi thế thì it's all ta thì khai rồi thế thì ngân thì số à số mà thì cái lần số các trong khai India mà lần số vắng thì các tiếng cần aim khai asam dễ là nhỉ cho nên thì khơi ram tiếng cái đó Karang kalto na hi Asian Championship Vietnam te Indonesia te chuan Korea khanin I kazuk to ko ka training khan khai sang yun kan hi ang bor vel ni chuanin Bhutan ti te Nepal chuan China kasi yung temo kaciyang pero anh thì khơi ram nhân đồ mới thì bớt anh nghe chân aram ma chuanin aram enge nyang anuam ka ti chan chu hun ni lawin enge nyang kan hun ton memories mo tiang vel bang te ni china in Indonesia kha anuam ma chan chu enge nyang an hospitality kha chata hei enge volunteer han anom chinda ni min poi chin tu an fellu tu ka mi chi kha mi star be ko moti ka ni min lo song ho cha ni chu mi bang chon nuam ka ko Indonesia kha cho nên anh ấy hành trình sớm đâu chẳng có ông khởi nga cho thì rồi cho nên chết chết cái này về chuyên cái mình ăn chịu đấy chết chết là tí cho nên Asian Championship kan khel sắc phải khanin India hi kan la sang tu lo kan khati hun lai khanin asan chu kan federation of boya international kan chu tam thilo ni bin pe na bang khan khata kan su kala freestyle pung se ti tu khan ya kami kha kan ti tu kha adon ram tam de chuanin akum kum chongan sila han adon sa han tei faring kan han ti so kami kha shom kan tei vara atu ga kan perform hala kan ti kha shom ka ti ber thì tốt hẳn số ngay boxing ha cho nên anh ấy hay tu này hiện bị tông tập mình lo endo na mình lo khel mê cái này cho đã cho nên anh ấy khel tiếng cái sợi khel rất là cái ngay em bị đặt tiếng đâu khel về xây thì tại con đồ thì nhé taekwondo hi nghe nhau các sợi thiềm ra là cho nên taekwondo là bộ thì yang taekwondo lo po engking sport mo ni mo business ni mo til dang shim game dang apo sport shim mai chuan discipline hemi aim international medal la ai hianin ke mani discipline na te ke mani kan na til shadam tak mo ene suala ka te kan ni kan lu ka chumi chu kan lok puya chu ta enge nyang ke to pa chuan eng line po hi ati tak vet ati taekwondo anh ấy taekwondo hi Asian na tan tak ni siya siya tu na kasi to ang khan kan ti tak chuanin coaching line ni mo ke ta taekwondo chung coaching line te player line ang zong po khan nalamak po lo hinatap chuni pati anh ấy có việc cũng bây giờ hành lá sau hồ hiện tiếng nghe anh cần xuân sống ta ko ve phim mà tên là em phim mà nan lang na sa at tang kuin ni tiang martial art lampang action film lampang chu taekwondo background hi an nei do fu anh ấy mizo phim chẳng thổi tên lỗ song về thuốc ta chỉ sẽ là cái sơ đầu đấy mizo film lampang hi anh nghe nhau tu na kan mu to ho wa chu mizo film action hi an ni suat chu sai dok chuanin an lem ka ti anh ấy đại khái thì anh ấy là tôi là gia đình nghệ dung thế này nei shi lo thì cho nên tôi là sử dụng cũng thôi đó thì nó bằng sầu về hay sơ đầu đấy你人规定的那边多呢，因可以建议就是说，你建议应该讲in la nấu đâu cái ngày chuyện gì水都做nấu hoàn thị khai nên vì chia sẻ ăn nấu chuyện chuyện mà sẽ ăn cũng được ạ应该
thil ti do na lo no fa lo ti thei lo fa la sira lo in the no fa lang ti ka ngai thei lo abak chu i an pa ngai mi chi pa ngai ni an nung chang pa ngai ni chuan ka du do vek nei ani le khoi ko ni sang kal le ma hian tu na hian sang ba na poli sang ta ani le zilai te ne hian eng supuk boy lo mi o ni e education le sport hi akal kop ki chu ani china tu na ko a soi chun soi china ma se a tak tak ai chuan game experience sang chuan in ani tak tak thei lo ni a chan chu en kin an in khia tu ni kan han chuak ta jin te ngai china ni tu na school la phei chuan in CCE i ten phanga i ten sa te kan an chuak chuan in attendance sa te kan engin yang mark khai ka ta internal mark kan ni chia police phei chuan in attendance sa kan tak chuan mitang tam tak sport a culture attendance at exam zui thei lo te po anong china ani si dang ho yin ting ni stay dang hi I ta khel pui te ho ni eta kan han jin chuaka an ni a chuan in an naman represent chuan in an college ho te hianin an lo lom pui zok chin an lom pui a heti anga hen boina dong mai lo exam an mi sani pon exam hun kha a shan pain an what sense ka chu ki ang do te chu ti ve se ti ve o ni e ti khop mai tu na hianin heti ang sport lam pa ka lo hi atang puin school ka lai te college ka lai te ni china even poi mo ma hian exam lai te ni chuanin an chul pa kan chul pa china chuanin ani du tu kan o chu wang chuanin achievement hi duang hianin a tha thei lo china mo ne thei tok choi lo ti ve chang chang a le la ma chuanin ani le mi dai kun doi khia chun zum se lo ta lai ni ti ta khang le I lo ngai to ma yin ka shelo le engen yang ke ma hi le kha thiam ve thei pa ngai na nia dai ko noi khel lo dai lang chuanin zina la ma ka in so bin ka ring ti to lam ti bak chi mi ni ni chun o ni o ka ti na sa chin khop me ka ti to hi chuanin mo ngai la ma po o ma ngai da lam po hi ya ka la na ve chin khop me chang charin chap do ngoi se do tho na cha ti chu chap em lo le ale so wan puya hun lo ta me lo hun puya wang tu kan shi che cho in long tu sei la nya in hei nun third floor lo se in bu ken lo do mai kan lo tan che nga so so anin so na to pe tan le thom wan puya hi na kin se la kan ram le nam ta hianin chen fa om tak mi ti ting chatu I ni zel to kan be se ya en ti ni bi so bi pui te hianin le thom wan pui hi lo sia se la lo che zel sai ka tum dan chuan again yang tu na hian aim ka ne ya I khove la wal sam pen ni ka tu me ka ni chumi ni tur chuanin le thamon po hi taekwondo world champion ni asian ka duwa chumi ni tur chuan ka be bo khang du sak na sung sung si ke han dai yang gu show chuan kan han che han chong china po kan lo shereng don che na tina show da la season da la po I lo ho tin to nu wa po kan in pu le nga chunga ikil soi te ne kan han en let le nga I lo ni nge kan be se kan du tak set ne chunga long thu kan sei o le te chuanin thamon pui kha lo lo chu sila hemi zo hianin thil maklo tuk tak mai thil sang sang hu nong tak tak kan thil do ne ni ama ro chu lo khoi lo te kan ne nga fakla hun kan nei zo kan lo le te don ne CK Hyundai hi customer te min du sakna awang lewa tundin hun thleng thei kan ni ti sia in customer te na long to soile na thlatin offer tam tak le discount kan chop chok renga in mi du sakna awang lewin izona tuna hian pakhatna nilai mek kan ni car exchange program ikar hui kha rongkeng la Hyundai car thatak ringtlak del chen dol tak mang hian athar lakin kan lo thling sak non chen ya Hyundai car lo na la du tan all someday I boy pui ha ngai mi lawin kan lo boy pui sak vek ton chen ya servicing a thei to kan chu in extension sang kan hon bel mek zela pat sa po notice Hyundai dealer stock nei thaper kan ni mek ani kan customer te tan liao lempui airport bula I chol hadam na turin AC room nom tak mai kan bot sai sak che a isin chunga I garage tu le I servicing outlet turbo pe trap ani to ani zo kholam tan in tan big liawin servicing truck
true pot lift attached to sakzo fel ani to a olsam takin ikot kaya servicing iti thei to don ani notice Hyundai dealer a servicing lian ben turin construction work chu chaktaka malak puisel ani Hyundai.